Ole voin hi April ni kuania general kem nei turin samlukhai paka kan kaldona chumi atan chuan tuna hian kan in buat sai meka Helen Lowry School tuala kanom me kani ti chuan kan kala mel thuma kan chola thilte kan han lei koya ti chuan thil kan lei zo chuan kan kal le ta alum khop maya voin hi alum em maya ti chuan kan kalna tur lam chu kan pan zela tuna hian mui fang tlang choban kan tlan me kani wa helum khop maya amaro chu heng lai hun hi amoi em maya hin lo thir ve tan ka ot ema kan ti ani e ole mui fang tlang ate thla kan han la kual vela hei hi pujidinga ania ani hi sangangam fal khop maya thil re hi a thei berte jingami ani zelani helai hmuna hian minute nga vel cholin tichuanin kan tumram lam chu kan pan le ta ole hmun chu kan thleng ta kan thlenga kan hlim hle mai tichuanin tlangwal lalven thanga health mizo nei tu pa po alo om vea ani hi kaltum lo anga in soi ania amaro chu kei aina lo thleng ma sa fe maya chu wangin kan chu chal deuh noka fiam thuin kan han nek deuh bora ti hanin thlamin lo lak ron tia an han dom vela thlate kan lak velani ti chuan kan ti tur angang te kan han ti sanga ti chuan grupa te kan han in thena engemo ho tu ten an han soya ti chuan kan riana tur lamte kan han pan sanga udin sanga po riana tur anei thange ni hun thana ain pudai mai hei helai mun hi anuam ema khulai thlang dewa khuan bung lian tak mai pakhat azar te po thak teu mai oma nakina naktuk lama karon tilang le don nia ole helaya kalte jinga tam ber chuan na bas po aron thleng taruau maya helai bung hi alian ema moi po amoi bokani ti chuan tuna hian mingte lamin kan han in hor khom dona hela hen kan kal thla don me kani helai general kem kan nei nam hun hian nuam ema naktuk lama te ai thajokin karon ti le anga in lo thlir le theu don nia thlir tu te zong in chung alom thu kan soya mu namin tia in hlok pui nge kan bei se ni